sure you feel the vibe. It's a boy Claude and we are back with another Mobile Legends video. Chuan Monday hi tutorial video wan ti ni ya ti chuan in Wednesday gameplay pa ngai video ron ni nga Friday hian in enge video phur zong te mo padiang ron ti thin don ni ti chuan Sunday chuna hian playing with subscriber kon to do na tun Sunday tungin ka subscriber zingam ni pahni te nang khel tlang nga Ichuan ka subscriber te zinga mi ron comment ma saber pahni kha mi te pahni kha Sunday ya classic kan khel tlang don ni kan khel thei jon rank te pon khel tlang nga chuan sorry lok music ring mama right Ichuan ka subscriber te pahni a comment ma saber pahni kha Sunday ya classic ka khel pui dona chuan chumi chu YouTube pa ka da don to ni namdang tan Monday is for the tutorial video. Wednesday I'm going to upload my regular gameplay video, and in Sunday I'm going to going to launch new event called playing with subscribers, and I'm going to pick the first true comment from my subscriber. I'm going to play with them. Okay, just drop your ID and I'm going to play with you. The first true comment on this video. Okay, kaka namdang tala niya. Tichuanin tunai ahara katia ke achun hu reng ka te khun ka chocolate tichuan YouTube at I'm your SENPAISS subscribe for skin giveaway ka channel hi khoi takin minola support ram ramula thei ang to ka minola share sakula please share my channel link asan chu tun kha hian 400 subs katlin man chuanin huge giveaway kan tile dona hey ke matan po skin ka lei that ni ro hi an tu la skin som luk che kan ya san chu hi ka mangai wang chau ni ka subscriber te skin te nei ula ti khan nuam takin khel ula ka ti wang ni ya chu wang chuan ka subscriber te ka lo lung nu lo ula skin ka sem reng dona ni ma sera chu mi tu chu mi support ve nga ya khong ai takin inom na group ti sang sang ate mi forward sak ve ula ka channel link te hi kongai takin chu ka deal cheu ani ti chuan point ni kan tutorial video a hian tunai marksman OP MMA the most OP marksman an ban lo kara pick zau tur ka ti na ni chu kha mi kha Claude kan lo en dona Claude ti chuan Claude chu luton tai la video a no CD in ta la san chu ba fa he ve mo Claude chu beauty chu soi chiang vak tro tai la zok to ina san chu soi chiang don thaw ma se kha chu kina ta tai la ama sabira chuan passive kon soi ma saber don ni passive chu hey zong te nei hi zong te tong pe deu rak pe deu nei ya Claude thian ma se he zong te hi tangkai ma ti khan zong te pa ngai ti dong to du ni zong te tangkai ta kan ni ya Claude chak chan ber le karan chan ber po ni ya ngun takin en taula bullet ku eng bi khai helai eng big eng le jol big Claude ka ta ki ju orange ni tunin azong te ka ku chu kum ya yellow big ku ni ya ha ni ya chuan kami ka poi mo en ta ni Demon Hunter short hi ang wanga poi mo ngai an ti chuan ko ta hian azong te ka tan ko ni Demon Hunter short kan le hian passive devor len hian ne ma zong te ka hi chuan ta hian passive chu sidon tai la passive a chuan Claude hi la ka chi hian zong te hian rong ka ve zela kami basic attack 35% kha zong te ka hi ni ya zong te ka hi puan zong te ko na ka ve zel ta pakat tot
OP na ania kaka passive ania OP MMA passive chuan a first skill hi Art of Thievery ania Art of Thievery hi anh stick thế ni hi na shira tan chuan anh stick thaya Art of Thievery hi chu chuan a first upgrade pa saberla a first upgrade pa saberla normal bot 1 2 3 4 5 kumi rensa hemi rensa enemy omzat te creeps omzat te minas omzat te kha khami zir khan Art of Thievery hi a insteka speed up ati pu muem speed up karanga ama hi atan hi rang boka chuwang chuan a first hi keep up thereng la pu azo a first azo hi chuan dikhan a speed up le khami a movement speed up kha azota chona karan boka azota ni chuwang a first hi skip up thereng la enemy heroes a hian two in steka chuan minions pang ai tiang creeps pang ai hian two thong in steka minions a chuan one in stek ta ni apa si poi mo ai phati tu theo to pin keep up dum la tek tar ko hiranga aka jen tek tar po ka ko yarang ta ni hei to tanda sanan dia chuan tips pakhat chu entinan jungle monster te ta don ta a top don te a khuan basic te ka hit lowin a tek keep up nang khuan ti khan kap zeu taila lot bulang kal te ni ton ti khan mai te ko kap zeu taila chuan mission lo dan thut a khan kan kap lang ko em don ti khuan kha ni a first two chuan asken soya taila battle mirror image he thil hi apoi mole boka Claude teleport zung nan ya Claude be har nan ya escape nante enemy va flank nan va nan va take nante poi ho MMA kan teleport zung mai ni chuan hei zong ta hi clone ta da hian chuan khami a clone na tang khan akala chuan heta atira kan ton ke mani kan ton na pheina khan zong te khom le ta ti kha khat yang zel khan ni a ke thil poi mo MMA kal zung nan ta tan chiat zung nan te poi mo ni chuan a third skill a chuan blazing duet hi a ming ka thengil le thina blazing duet hi atira minions clear na poi mo a chuan atira minions clear na poi mo a chuan team fight apo heli tha boka ni ma sela ka mi tenga min stand te jo top ve thaya antira ta hen minom ta ikan ultimate kan hit ta ni ultimate hina ve a masai shit tangin Claude thi early game a chaklo MMA ya a chakau ti le ma ka nai hanabi te lesli te ang kha junu chuno wa chak thota ma se keri te adang gengar te na dekhin chuan a chakli do MMA demon hunter so nei ma hi chuan chu wang chuanin ultimate hi poim uta ni land clear zung nan te khana poim mo minions te kha atan chu last hit nei kim te kha kan du do na chu wang chuan ultimate mam zung turan ya so chewin nuwa demon hunter shot kan nei nu hian chu kan chak to a chuan kha tips ani le ta demon hunter shot kan nei nu kan chak to a chu min nuwa golden staff kan build lenga chuan ns battle hi apcf apoi mo a to ta chuan chu mai baka a physical life steal tema zong te cd reduction te ku kan mo ta chuan a to bera build to hi queens ung si build theya ani lo pon immortality poi build thei thota full damage cycle don ani chuan he thil po hi build ta poi lo win of nature hei leita chana poi mo MMA he thil kan nei hianin damage kan nei damage engma ani he lani ko damage engma kan nei thei don lo ta damage engma ke mani kana loot don lo ta khadi taret damage ni taret damage to ignore kar lo ta ha chor shit tu chu taret damage to ignore kar lo wa chuan hela ya chau ka man na sani chu zilong hi khong ai thak ve practice aping zilong hi kan mang ya khong ai thak zilong hi chuan no zilong were harmed during the making of this video mo chuan kha anita build ta hian tlem lo lut taila ama sebera chuan hi marksman kan
ti dan thawin marksman dang kan ti dan thawin hei kan prioritize ma sabera nga tikhan chuan red buff kan la don ta ni hei on ti dan diam kan ti to tuna chuan kiri kha kim no em ai kan piang ta kan la chak lo em mai ni kan la chak lo em ya poisa kan nei lo wa kha lo ngai tau la ti chuan he ti li ti kan prioritize ta kon ti li ka ta chuan red buff kan la ta boka atam theng ber stack tu ka ti ha red buff kan la ta so chu mi hnuwa chuan buthi kan le po tanga chan chu first man zung kan du dona chuan first kan man zung du wang chuan magic shoes cd reduction hi kan la don ta magic shoes kan nak zo khan hei full tearing kan pure tai sanga chan chu he thian manna pe ya jungle kan tha piang khan manna tlem zong an restore spin restore boka chuan nei fulling kan pure tai ta ti chuan happy voi hi kan na man turania gold buff chuan Claude chu marksman dang ang lo takin alena radio lex te yangai ta ni asan chu he chili lock kan duwa demon hunter sword ti chuan van nei thak takin demon hunter sword chu ma ta kan la ta chuan team fight ta kan chol chan to don ni ikan team fight ta kan chol chan ta chuan in kan lok chak ta ma enemy buff te po du to kan du ta enemy buff te po du to kan du ta golden staffy rang ta ka zot the to ring kan la don to ani golden staffy chuan golden staff ko na zo to kan chak to ya chuan ns betil kan le ta chuan tu min nuwa defense kan le ta ti ve ka zon tu ma min he to lo ta ni chuan Claude chu marksman dang ang lo takin late to mid game chuan tam theng ber team fight tel se dilu sa mania tam theng ber team fight ta tel se chuan tam theng ber team fight ta kan tel nuwa tam theng ber threat po kan push leang om jene dei ha tula ka man ka ti chuan tam theng ber team fight kan telanga ti chuan chak to mai don ta ni to thi mana hara ka zep lawa mana hare me ma Claude thi chuan chuanin Claude kamang du tia mes nga ve ang khedat Claude kamang du tia reng ka pick chi dot khani lawa chuan Claude thi hyper poimo ma hyper hi ngai ya hyper tum ni chuan red buff de blue buff te kan la vek ta ka hyper ani ya Claude hyper khela pura chak thawa ma se hyper khana in farm chaka chu be ba ka blue buff pomo mo a chan chu mana hi lo hare a zo ma ma chuan ang tinga chi red buff pomo mo a chuan rotation kha ta kai i kalanga ya teng pula tira pin stay reng la a chan chu Claude thi chak lawa kha soi kha tira demon hunter nei ma chuan demon hunter nei ya geng dang tur pok soita a marksman dang geng kang thon mai geng dang tur kha chu red buff gold buff ania gold buff soi chu helai chak ai mel cheda unia chuan chu mi nuwa turtle li boy mo marksman tan chuan shield ta pe ya chuan chu mi nuwa team fight ania chuan Claude user tan a share da tur pakhat chu lot te hi la zung theya chuan lot ilak zung theya wang chuan i thiam ta team fight an tel lai te khan lot khala ka rem chuan lot te khan la zeula chu nia chuan spela hi nang kan kenang ki de mai theya spela ken chu heal purify hi ikengang chuan purify inalo purify hi ani lo chuan classic a chuan retribution te tung thia ma se purify hi ka du tho ta purify hi tung si sona chuan ka recommend ta ti chuanin emblem a hian custom assassin emblem anti crit hi ka di thina crit thiang ma critical damage si ka du lo ta ni bangin han chu hechilian critical damage pa ya golden staff hian chu wang chuan critical damage ka du lo wangin anti crit themi hi ka build thin ta physical veneration hian tengam tira ti chuan fighter cha tak tengam angam pha ma chuan movement speed ka pe buk ta chuan Claude build mak dok mu china chu win to karte an pe ya then chuan ti hian
mặc thế khóc này hey Claude build đàn đi cái gì đâu cũng chứ mà chắc mail view như ngay mấy thì mà sẽ chắc luôn đi asan chu Demon Hunter kha đâu peta po như là chắc chung lâu nè hết tiếng build ai chuan để xin ami golden staff build ka đủ rồi con nè chuan khá giống khá tu naka video tan tu ni report se Sunday playing with subscriber ka ti don kha lo sharing la a comment masaber pani na pani comment masaber pani ni tung nga yang cha peace out.